Bible Society of India chuan Mizo Bible chu ngaihthlak theihin a lo siam chhuak ta a. A bu tinah hian thumahruai zeh tel a ni. He Bible chhiar hi a ngaithlatu apiangte tan malsawmna lo ni rawh se. Genesis, Thumahruai, Greek tawngin he lehkhabu hi an letling a, a hmingah Genesis an sa a, chu chu thil bul tihna a ni. Lei leh van siam thu te, mihring lo awm tan thu te, sual leh tuarna lo awm tan thu te leh Pathianin mihring a enkawl zui dan te a chuang. Genesis bu hi hmun hnihah then thei a ni. Thenkhatna, Bung khat atanga bung 11. Heng bungah hian khawvel siam thu leh mihring awm hmasa Evi leh Adama te, Abela leh Kaina te, Nova leh tuilet thu te, Babel insang sak thu te a chuang. Thenhnihna, Bung 12 atanga 50. Heng bungah hian Israel ho thlahtute chanchin, Pathian ring tlata a thu awih em em Abrahama te, a fapa Isaka te, Jakoba chanchin te a chuang. Jakoba chu Israel-a tih a ni bawk a, a fate chu Israel hnam 12 thlahtute an ni. A fate zinga pakhat Josefa chanchin a chuang tam hle. Jakoba leh a thlahte Aigupta rama an luhthlak chanchin nen. He lehkhabu hi mi hrang hrang chanchin chhuina niin lang mah se, Pathian thil tih dan chhuina a ni ber zawk. Lei leh van chu amah a lo awm ve reng ni lovin Pathian siam a nih thu uar takin a ziaktu hian a sawi a. A thu tawpna atan pawh Pathian chuan a mihring siam chu enkawl zui zel a tum tlat a, engkim hi a kuta awm a ni ngei tih a sawi uar hle. A bu pum hi chhiar ngun chuan Pathian chanchin sawina hlir a ni tih tur a ni. A mi siamte chungah ro a rel a, mal a sawm a, an sual leh a hrem a, a kai hruai a, an awm dan tur a rel sak vek a ni. He lehkhabu hi hlui hle mah se mihring zinga hnam pakhat, Pathian rinna lama an than bik thu leh chu rinna thu dik chu mitin tan a dikin a pawm tlak a, a pawimawh zia a lang chiang hle.